Thirtu leh ngaithlatute in zavaiin chibai vek ule tun tumah chuan Priyanka Chopra sum hmanna te leh a rawn hlawhtlin chhoh dan tlem azawng kan tarlang dawn ang a, a chanchin hian khawvel ngaihven a hlawh a, ani hi India ram film star Bollywood piah lama Hollywood lam thlenga hming chher thei a nih avangin India ram tan chuan mi chhuanawm tak a ni. Priyanka Chopra hi kum sangzikua sawmkua pakua khan a chhungte hriat lovin Miss India tan A hming a lo pe lut a, chuta tang chuan bul tanin kum sanghnih khan Miss World atan thlantlin a lo ni ta a ni. Bollywood-ah hlawhtlinna bul tanin kum sanghnih pathumah film hmasa ber The Hero, Love Story of a Spy atang khan hlawhtlinna a chang chho char char a, tunah chuan film sawmnga chuang a chang tawh a ni. India lemchan thiam dangte ang lo takin Hollywood-ah a hming a chher chho va, US-ah chuan A lar tawh hle a ni. Instagram lamah pawh followers mak ta duai sawmkaw chuang a nei a, khawvel pum hriat a hlawh tawh bawk. Tichuan, film chan mai piah lamah hian music lamah te pawh a lut a, kum san hi 12 khan Will I Am leh Pitbull te nen hlan lo siam tawh a, Netflix-ah The White Tiger leh We Can Be Heroes film-ah a chang a, Amazon Prime series lar Citadel-ah Richard Madden nen an chang dun leh a, The Matrix Resurrection-ah pawh Keanu Reeves nen an chang dun leh bawk a ni. Priyanka Chopra hi khawvel hmun hrang hrangah hming thang hle mah se a hlawhtlinna thuruk pakhat chu Bollywood leh Hollywood-a thiam tak maia hetia a changkawp thei hi nia. Entertainment khawvel pahniha hlawhtlinna sang tak chang thei a ni. India rama intihhlimna dawhsan rintlak ber pawl Bajili-ah ka lo lawm a che. Sunny Leone leh Nusrat Jahan i tan an lo ding e. Indian Premier League match zawng zawng a thlawnin HD quality in a en thei a, tin lawmman tha tak tak nitinin dawn theih bawk. 80% IPL nitinin bonus cheng sang thum thleng a dawn thei a, tin i deposit apiangin 2% dang a hman theih bawk. 100% hei VIP welcome bonus cheng sang hazanga thleng a claim thei a, tichuan Cricket Crown Challenge Mi nuai sawmkaw zingah a tel theih bawk. Investment engmah awm lovin partner a nih theih a, kar tinin 45% lifetime income a nih loh pawn 50% monthly commission a dawn theih a ni. Prize pool nuai khat singa nitin mai bakah thla tinin Bajili atang hian dawn theihna hun remchang a awm bawk a ni. Deposit awlsamin a him hle a, UPI leh bank transfer hmangin a tih theih. Bajili app hi tunah download la, cheng 350 thlawnin dawng nghal thei dawn a ni. Tunah hian lo zawm ve la. Bejili tang hian lawm a tha tak tak a dawn theih dawn a, comment section a link a dah hi click la, Bejili zin kawng lo zawh ve rawh le. Tunah chuan a in leh lo kan bih chiang dawn ang a, a pasal Nick Jonas nen hian Los Angeles ah dollar maktaduai 20 zeta hlu in ropui tak an nei a, he in hi pindan pasarih leh inthiarna bathroom 11 lai a awm a, Swimming pool a awm bawk a, a fanu Malti Marie leh an ui pathum te nen hetah hian an cheng a ni. Mumbai lamah pawh apartment a nei a, India ram Mumbai ah pawh hian in nuam tak mai neiin he hmun hi a trophy dawn hrang hrang te a dahna hmun pawimawh tak mai a ni a, chawhlui kil hona atan leh office atan an hmang ber thin a ni. New York ah pawh khawpui thlirna nuam tak neiin he in hi hahchawlh nan leh Thlamuang taka awm nan a hmang ber a, a chhung pawh a changkangin nuam tak hi a ni ringawt mai. Tin, Goa lamah pawh chawlh hmun a nei leh bawk a, Baga Beach hnaihah dollar makta duai hnih leh point pali zeta hlu chawlhna hmun nuam tak mai a nei a, he hmun hi a laizawnnu Parniti Chopra nen hlim taka hun an hman thinna a ni. Los Angeles, Mumbai, New York leh Goa te In ropui tak tak a nei kual vek a, hmun hrang hrangah hetiang hian inneiin thiam takin sum a enkawl thin bawk a ni. Khawvel pum huapa hmingthang a nih avangin brand lian tak tak ten ambassador atan brand lian tak tak ten ambassador atan an sawm reng thin a, beauty, lifestyle leh luxury thil chi hrang hrangah sumdawnna lian tak a nei a ni. Pepsi, Garnier, Sunsilk, Appy, Fizz leh Nikon te chu a brand fak zinga lar tak tak te an ni a, Colgate, Nokia, GAP leh Gap leh Bulgari ang chi brand lian tak tak te nen pawh an thawk ho bawk. Kum san hi 21 khan sam enkawlna Anomaly hi a tlangzarh a, he brand hi a hlawhtling em em a, Khawvel pumpuia celebrity beauty brand hralh hnem ber pahnihna a ni hial a ni. Rihanna-i Fenty Beauty chiah a tluk lo va, Selena Gomez-i Rare Beauty leh Kylie Jenner-i Kylie Cosmetic te pawh a lehpel thei a ni. New York-ah Indian chawhphurna dawr nuam tak Sona a hawng a, incheina Sona Home pawh a tlangzar bawk. A pasal Nick Jonas nen hian ski wear vur rama hak thin brand Perfect Moment ah te, tuihnang lam siamtu Olipop ah te sum an invest bawk a, popcorn brand Mumbai Nike pawh an tlangzarh bawk a ni. Sumdawn thiam tak a nihna lanchian em emna pakhat chu Bumble dating app, Holberton School leh apartment zawnna apartment list ang chi tech company ah te sum a invest nasa bawk a ni. Bumble hi dating app niin kum 2014 ah Whitney Wolfhard-i din a ni a, hmeichhia zawkin bul an tan hmasak phawt a ngai thin a, feminist app tia hriat a ni. Priyanka hian kum 2018 khan he app ah hian sum a invest a, India rama an tlangzarh dawn pawhin thurawn petu advisor a ni hial a ni. Holberton School, kum 2016 a din computer programming leh hnazawnna atana thiamna pawimawh zirtirtu a ni a. He school ah hian a thlawnin a zir thei a, hna an hmuh hnuah chauh zirna man hi an pe let thin a ni. Priyanka hian kum 2018 khan dollar makta duai sarih zet he school tan hian a invest a, hmeichhe thiamna technology hmanga chawikan a duh avangin he school hi a pui nasa a ni. Apartment list, Kum 2011 a din inluah tur apartment awlsam taka zawnna a ni. He startup hlutna hi kum 2020 tawp lam khan dollar makta duai zaruk zet a tling a. Priyanka hi he company board of director zingah a tel phak a, Lizzo, hla phuah thiam leh Alex Rodriguez baseball star te nen an thawk ho a ni. Tin, Priyanka Chopra hi mi thil phal tak mai a ni a, midangte tanpuina atan a thawk hlawk hle thin a ni. UNICEF nen an thawh hona, kum 2006 khan UNICEF nen an thawk dun tawh a, kum 2010 khan UNICEF Goodwill Ambassador atan thlan a ni a. Naupangte dikna leh hmeichhe naupangte zirna kawngah nasa takin hma a la thin a ni. Kum 2022 khan Poland-a Ukraine raltlante tlawhin nu leh naupangte tanpuina kawngah theihtawp a chhuah bawk. Kum 2022 vek khan Kenya tui lama harsatna tawk naupang rilṭam leh malnutrition tuarte tlawhin tanpuina sum tam tak hawnkhawmin a pe bawk a ni. India ramah pawh Uttar Pradesh-ah hmeichhe naupang chawikan, empowerment, leh hriselna kawnga Sorkar leh UNICEF in hma an lak dan thli thlaiin a tlawh kual thin bawk a ni. Ama hming ngeia din Priyanka Chopra Foundation, Foundation for Health and Education hmangin India rama naupang rethei zawkte hriselna chawikan leh zirna lama hmasawnna atan sum tam tak a pe bawk a ni. Tin, Priyanka Chopra hian a sum lak luh za 10% zet chu a foundation Priyanka Chopra Foundation atan hian a dah hrang ziah thin a, chu sum chu naupang 70 te zirna leh hriselna atan a hmang a, chung naupang zinga 50 te chu hmeichhe naupang an ni. Kum 2006 khan eBay-ah amah nena hun hman theihna Day with Chopra chu lilam a ni a, hemi atanga a sum hmuh chhuah zawng zawng chu India rama hmeichhe naupang te zirna buaipuitu NGO Nanhi Kali hnenah a hlan fai vek a ni. Kum 2005 khan Help Telethon Concert a nei a, hei hi kum 2004 a tsunami tuarte tanpuina atana tih niin he concert ah hian a inlan bawk a. Tin, kum 2009 khan phar natna veite tan an chungchang documentary a lo siam leh tawh bawk. Cancer natna tuarte tanpui nan Manish Malhotra-a fashion show-ah a inlan tawh bawk a ni. Kum 2021 khan G7 ramte chu vaccine 20% rethei zawkte hnena pek chhuah a nih theih nan theihtawp chuin hma la a hlawhtling thukhat hle a. A pasal Nika nen hian India rama COVID-19 COVID-19 hripui tuarte tanpuina atan social media sum tam tak an lo khawnkhawm tawh bawk a ni. COVID-19 tanpuina an sum khawnkhawm hi mi 10,400 chuang hnen atangin dollar makta duai thum chuang an hmu khawm a, oxygen concentrator 500 leh hmanraw dang lei nan an hmang a ni. Chu sum chu India rama damdawiin hrang hrang hman atan Global Citizen Festival hi kum 2022 khan New York-ah he festival ropui tak hi an thleng a, mi singruk chuang an tel a ni. He campaign hian khawvel pumpuia retheihna tih rehna atan dollar billion hnih leh point pali zet an thawk chhuak a ni. Social media hman dan, a hmingthanna leh social media platform chu midangte tanpui nan leh khawvel thlak danglam nan a hmang thiam hle a ni. Purple Pebble Picture, Kum 2015 khan ama film siamna company Purple Pebble Picture an din a, a hmunpui chu Mumbai-ah a awm a, he company hmang hian India rama hnam hrang hrang tawng hmanga film siam kawngah hma a la nasa hle a ni. He company hian a tum ber chu sum tlem azawng sengin film siam leh mi thar talent nei tha tak tak te ai chhuah a ni a, lemchan thiam director leh technical lama thiamna nei te chawikan nana din a ni. Kum 2016 khan It's My City tih mobile series hmangin bul a tan a, Priyanka pawh hi a inhlan ve nghe nghe a ni. Tin, Priyanka Chopra hian hna thawh that avang leh film a chan thiam em avang hian award tam tak a lo dawng nual tawh bawk a kan sawi seng awm lo ve. Priyanka hi entertainment khawvel pahnih Bollywood leh Hollywood-ah hneh taka inlan thin leh film chang thiam tak a ni a, a hlawhtlinna leh a sum leh paite chu mi retheite leh tanpuina mamawhte tan a hmang tlat thin a, hei hi mi tam takin amah an ngaihsanna a ni a, film star tam takte pawn an entawn a ni bawk. Awle kha kha Priyanka Chopra-in a sum tam tak a thawh chhuah a hman dan tlangpui kan tarlan theih te chu ni a, kan sawi tak ang khan ama tan sum leh pai hi a hmang tam lo khup mai a, Kan han hriat chian meuh chuan midangte tanpuina atan a lo hmang tam viau zawk a ni tih chiang takin he video tang hian kan hre awm e. Awle khati zawng kha tun tum video a kan ngaihthlak theih chu a ni e.